Awle, thlirtu zawng zawng te Isua Krista hmingin chibei kan buk leh vek a chu. Vawiinni hi tun kar tan chuan hnuhnung ber video ka rawn dah theih a nih hmel a, a chhan chu naktip atangin conference Asia Pacific Conference an tia hemi South East Asia Baptist te conference neih tur a nia hetah Malaysia keimahni Kuala Lumpur Baptist Church ah hian kan host dawn avangin staff pakhat nihna atangin ka kal ve a ngai a chuvangin ka rawn lang thei lawk lo ang tun kar chhung chu vawiini mi hi vawiini tun kar tan chuan hnuhnung ber a nia nga thupuan kan zir lai kha vawiiniah kan chhunzawm dawn a thupuan bung 21 vawiiniah chuan chang sawm atanga 23 thleng kha zawh kan tum dawn a ni. Umm, vawiina kan thupui tur hi Pathian in, Pathian in a nih loh pawh leh keimahni van lam in tih ang khan topic rawn kal ang a. Le, chu chu thupuan bung 21 chang sawm atangin 23 thleng kha vawiina kan zir tur a ni. A dik taka chei chuan 11 atanga 23 tur a ni nan, mahse chang sawm kha tlem ka rawn sawi dawn avangin sawm atangin ka rawn ti tho ta a nih chu. Awle, kan lo zir tawh te kha ih thlir ngai lo ten kan bang bo lutuk lo na han kal leh ta ila. Daniel hapta te kan hriat fo thin a hi Daniel a bungkua chang 24 atanga chhiar tan a ni thin a. Le Pathianin Israel fate Daniel i mite khawpui thianghlim Jerusalem sawina a ni a. Chu chu tungding leh tura thupek a chhuah niin a hi ta a. Hapta 70 pek a ni a, khawi atanga chhiar tan tur nge kan tih chuan video ah ka lo ti sual thin a. Jerusalem Temple sak tanna atanga chhiar tur ni lovin Jerusalem khawpui maw sa tura thupek a chhuah atanga hapta 70 hi chhiar tan tur a ni ta a. Chu chu engtikah nge Jerusalem khawpui chu sa tha tura thupek a chhuah kan tih chuan Sir Robert Anderson a sawi dan chuan leh mithiam tam tak pawn an chhuh dan chuan March ni 14 BC 445 ah khan Jerusalem khawpui thupek chhuah tura Artaxerxes kan tiin ka hriat suah loh chuan thupek a chhuah ta a. Chulai atanga chhiar tanin Isua second coming a lo kal a, a thih thleng a kha AD 32 vela chhut a ni a, a thih tak hi chu April ni 10 a niang chu maw? April ni 10 vela chhut a ni a, chumi thleng chu hapta 69 kha 70 zingah a zo ta a ni. Chu taka chu hemi inhun kar zawng zawng hi Israel ten Isua kha vawi tam tak an hnawl avangin Jentail te hun a lo kal ta a, tirhkoh pawl atangin kan tih ang chu tirhkoh te thil tih bung sarih atangin chumi hun chhung chu Kohhran hun kan ti ta a, Church Age kan ti ta a ni. Chumi Church Age chu a zawh ve leh rapture-in khar a neng a, chu Kohhran rapture-a a thlen ve leh chuan helai Daniel-a hapta hma bak kar khat la hma baka kha chhunzawm leh tur a ni dawn a, chu chu kum sarih harsan a tiin miin kan hmel hriat dan kha a ni. Chu chu a lo ni ta a, chumi zawhah chuan second coming khan kum sarih harsatna kha tawp khar a ning a, tichuan kum sang lalram kha a lo kal ang a, kum sang lalram a zawh chiah khan chu lal thut phah var hma rorel in tawp khar a ni leng a, chumi hunah chuan lei thar van thar Jerusalem thar tih kha a lo kal dawn a ni tih kha kan zirlai kan bang bo lutuk loh nan ka rawn kal a nih chu. Tichuan Jerusalem thar kan zir deuh tlangpui ta a, comment pawh kha ka lo chhiar tho i ringtute vanah kan awm hlen dawn ka rawn tluk tawh lo tih te kha chu i in thurin a ni ta a, thurin kha chu rawn sawi tur kan nei lo mahse Bible kan zir a Bible in Bible in a sawi dan kha kan zir a ni maw Kohhran thurin te tumaw zirtir te kan lo dawng a nih chuan kan respect mahse khami kha Bible a ni lo tih kha za a za kan pawm dan a ni chuvangin vawinia kan zir hi Mi in kohhran ten emaw thu tu zirtirna emaw in lo dawng a, ringtute hi vanah kan awm hlen dawn leh kan lo chhuk thla dawn lo tih inring nih chuan kan respect cho. Engmah sawi tur kan nei lo. Mahse, vawiini hi thurin kan zir lo, Bible kan zir a, Bible chuan leiah rawn chhuk thla leh turin ringtute hi min tih vangin chu chu kan zir nasa a ni. Comment kha ka hmu a maw? Chu chu i ka rawn chhanna ni sela. Chuvangin vawiiniah pawh Chang sawm ka rawn chhiarna leh duhna thlan kher kha He Jerusalem thar hi khawi atanga lo kal nge tih kha kan chian loh chuan vanah ringtute awm reng tura mi zirtirna kha pawm chhuh, Bible zirtirna kha pawm rawh. Keiin chu mi zirtirna kan pawm a, Bible hi engah mah kan nge ngaih lo a, chumi chuan chutin sawi kan te kan mi ngaihsan te kan i kan kohhran thurin te kha Bible aiin kan dah pawimawh zawk a, kha kha kan kal fuh tawk lohna chu a ni. Leh chu chu a lo ni ta a, chu Jerusalem thar chu vawinia chuan Pathian in tiin Bible in a record a, chu mai pawh ni lovin ringtute kan chenna tur van lam in a ni ta bawk a ni tih kha vawiina kan topic chu a ni. Le, chu chu kan zirlai kha helai kha a ni. Aw, le chang sawm, thupuan bung 21 chang sawm. Tin, tlang lianpui leh sang tak lamah ani chuan thlarauah kei chu mi phur bo ta a, tin, chu khawpui ropui Jerusalem thianghlim Pathian atangin van atanga Pathian atangin van atanga lo chhuk mek chu mi entir a. Jerusalem He Jerusalem thar kan tih Jerusalem khawpui thianghlim kha Johanan a hmuhin khawi atanga lo kal nge tih kha van atangin lo kal thla a ni. Chuvang ten ringtute vanah kan awm hlen dawn tir kha chu Bible nen an mil ta lo phawt. Chuvangin in kohhran thurin te, mi zirtir te i lo ngaithla a, Bible thu dik i duh nih chuan kha i thurin kha, i rin dan kha i thlak a ngai. Mahse kan kohhran thurin ania ka vawng dawn Bible hi engah mah ka ngai lo tih chuan kan sawi tur awm lo. Chuvang te chuan khalaiah khan chu Jerusalem khawpui chu khawi atanga lo kal maw tih kha Pathian atangin van atanga tih kha awm ta a ni. Van atangin tih kha a ziak ta a. Van atangin he Jerusalem kha a lo chhuk thla a ni. Van a awm reng lo. Chuvang tak chuan he van Jerusalem thar hi lei thar ah a innghat dawn a ni. Thenkhat chuan boruak ah an khai ang an tia a ni maithei. Mahse thenkhat chuan lei thar ah a inphun ang an tia a ni maithei. Za a za Bible in chiang taka sawi lo vangin sawi tur thlap chu a harsa a. Mi in vanah a khai ang an tih pawn a ni maithei. Leiah lei tharah hian awm ang an tih pawn a ni maithei. Marawh chu chiang erawh chu van atangin a lo chhuk thla dawn a. Van atangin a ti ta a ni. Helai atangin a tih tak hi Greek ah chuan ek a hmang ta a. Chumi awmzia chu ek kan tih chu enge kan tih chuan i the origin of something come from a ti ta a sap ah chuan ek tih awmzia chu thil a origin atanga a lo kal thlakna a sawina a ni. Chumi awmzia chu Jerusalem thar a origin chu vana a ni. Mahse chuta tang chuan a lo kal thla tihna a ni chu. Chuvangin Vanah ringtute chatuanin kan awm hlen dawn lo. I rawn chhuk thla leh dawn. Lei thar chungah inkhai ang nge lei thar ah hian a inphun ang turaw chu inhnial thei nia. Kha lamah chuan kan thurin rin dan kha ni se a sual tam pui viau lo turah kan dah a. Engpawh ni se ek kan tih Greek tawngin a sawi kha van atangin atangin tih chu a awmna atangin a lo chhuk thla tih kha a chiang ta nih chu. Umm kha kha Chang sawm ka rawn chhiarna chu ni. Le, chu chu a lo ni ta a. Hebrai bung 11, Hebrai bung 11 chang sawm, Hebrai bung 11 chang sawm, Ani chuan Abrahama chuan tih tur a ni. Abrahama chuan khawpui a zawng ta a, chu chuan lungphun te a nei a. Abrahama khan eng nge zawn kha? Khawpui kha a zawng a. Chu chuan eng nge a nei tih kha? Lungphun foundation a nei tih. Jerusalem thar kha ni awm tak a ni. A nei ta a, amah satu leh siamtu chu Pathian a ni. He Jerusalem thar, he Jerusalem thar, a origin chu van a awm si kha. Abrahama khan a lo zawng a ni. A satu chu tunge tih kha, chu chuan enge tih kha, foundation a nei, lungphun a nei a nih chu. In i sa dawn a, lungphun a neih ngai, foundation a neih ngai, ni lo mi? Khang tiang chiah kha a ni ta. Amah satu chu Jerusalem satu leh Siamtu chu Pathian a ni. Chang 60na. Nimahsela tunah anni chuan ram tha zawk an duh a, chu chu a ni van lam chu. Umm. Chuvang chuan Pathian koh ni turin Pathian chu a zak lo a ni. Ani chuan anmahni tan khawpui chu a buatsaih tawh avangin Pathianin eng nge buatsaih kha khawpui? Chuvangin vawinia hian vanram kan tih hian mi tam takin a Kan ngaihdanah chuan khu deuh ruai ruai, zam deuh ruai ruai a, heti hian a chhuat pawh neih mum mal lo a tia boruak a leng thuang ang turah hian kan dah a. Chu chu Bible nena inmil miah lo kan hlimthla kan ngaihdan a ni ta a. Van Bible-in a sawi chu khawpui a ni a, chhuat a nei a, maw nakinah chhuat te kan zir dawn a. Chuvang te chuan khawpui a awm a, kalkawng a nei a. In a awm a, maw chhuat a awm a, rangka chak vek a ni chung chu Bible a sawi kha. Lunghlu tam tak te nen pawh inbelh a ni ta a. Chuvang te chuan vawinia hian vanram i mitthla hunah khu deuh nguai nguai, zam deuh rei ruai angin Bible nen inkalh deuhin ngaihdan nei tawh suh. Bible nen inmil deuhin foundation a nei, lungphun a nei, khawpui a ni, chu chu Abrahama pawh khan a lo zawng a ni tih kha vawinia hian kan hriat atan ka duh khawp mai. Pathianin Evi leh Adama kha khawvela dahin khu deuh ruai ruai a rawn dah em? Leilungah a nih a rawn dah. Chumi awmzia chu van pawh khi leilung kan ti dawn nge? Engkim mai hi boruaka thlarau a ti deuh rei ruai a ni lo. Khawpui engkim khawvela i hmuh ang ang chiah hi khingtiang khi a ni vek a ni tih kha hriat tur a ni. Evi leh Adama kha ti deuh rei ruai a Pathianin rawn dah ni se vanram khi ti deuh rei ruai tih thei ang. Awle, chu chu a lo ni ta a. Chuvangin, chuvangin kan sawi duh tak chu Pathian in kan tih chu, chu taka chu Abrahamana a zawna kha maw khawpui a ni ta a, Pathian koh ni turin Pathian chu a zak lo a ni. A chhan chu engvang maw? Pathian in chu nge ni kha? Pathian chu van a awm a, van thumna. Chu chu enge ni kha? Khawpui kan ti. Jerusalem khawpui, van lam Jerusalem khawpui chu chu Pathian chenna in a ni. Ti deuh rei ruai kha ni lo, khu deuh nuai muai kha ni lo, tak tak rah tawlh tawlh theih, inchhuih theih kan ti ange, khan tia anga tak tak material kha ni, rangkachak leh lunghlu tam tak nena awm vek a ni tih kha Hmasa in, Ringtute u, vanram kan boruak kan thlir dan hi ti deuh rei ruaiin i thlarau mi lutuk lo teh ang u. Thlarau mi lovang Bible kan study chuan Thlarau Thianghlim tanpuina kan mamawh a, mahse tisa takin kan zir ang. Thlarau Thianghlim tanpuina in. Chumi awmzia chu Bible in a tih chu ti tihna a ni. Bible in a tih kha thlarau a ngaihtuah a, hemtia tih chu chutia sawina a ni i tih zel chuan Bible sawi kha eng a tihna nge aw ni ang tih kha ngaihtuah a ngai a, i engmah kha a thu tak a hleih thei lo, a sawi tum kan hre fuh thei lo. Le thupuan bung 21 chang hnih chang thum, Tin, kei Johana hian khawpui thianghlim Jerusalem thar chu van atanga ama pasal tana cheimawi mo anga buatsaih Pathian atanga lo kal thla mek chu ka hmu bawk a, tin van atanga aw ropui nasa tak ka ngaithla ta a, Ngaiteh, Pathian bawkte chu mihringte hnenah a awm ta a. Pathian bawkte kha nge kha? Pathian chenna bawkte kan ti kha Mishkan an tia Hebrai tawng chuan dwelling place chenna in tihna a ni. Chuvangte chuan bawkte kan tih hi vanah chuan Pathian in a ni bawk a. Khawvelah bawkte kan sak chuan chutah chuan Pathian ropuina a lo tum thin. Chuvang tak chuan Pathian in kan tih chu khawpui, khawpui a ni ta a, maw city a ni ta a. Chutah chuan Pathian a cheng a, chu Pathian chenna khawpui chu amah khan a chin i thupuan bung 21 chang hnih chang thuma kan zir tawh ang khan mihring zingah engmah hamda thuthlung hluiah chuan Hmun thianghlim berah Pathian ropuina lo tum thin a, hmun thianghlim berah khan carpet chhah tawk an khai an an dang thin. A chhan chu engvang maw? Mihring kha sualna a khat nan ni. Chumi chuan thianghlim ber kha hmuh thei lo. Mahse tunah chuan chunga Pathian nena indaidanna zawng zawng kha paihthlak vek a ni tawh a, mahnia ka sawi tawh kha. Helaiah hian tui tuipui tuifinriat ang paihthlak a ni tawh ka tih kha maw? Chhuat van chhuat ka tih kha. Chu chu paihthlak a ni tawh avangin Pathian nen khan inpawh takin tah hi chuan cheng kan tih kha mu dun, ei dun, thu dun, titi dun tih sawina a ni kan tih kha. Chuvangin hetah tuna kan zirlai atang chuan van Jerusalem thar kha Pathianin ama in kha leiah lei tharah khan rawn chhuk thlain chutah chuan Pathian in kha nghahin a awm ta a. Tin, ani chu anmahni hnenah a cheng ang. Cheng kan ti kha ei in dun. Tin, anni chu ama mipuite an ni anga, tin Pathian amah ngei chu anmahni hnenah a awm ang. Tin, an Pathian a ni bawk ang. Khan zawng zawng kha kan zir tawh a nia. Pathianin kan hnena a awmzia kha a sawi tum pakhat ni si, chinga in a sawi ka tia, thupuan bawng 21 chang khat atanga chang thumah khan ka sawi kan zir tawh e. Awle chu chu a lo ni. Chuvangin Pathian in kan ti chu engmaw khawpui city a ni a, Pathian chenna a ni a, chu Pathian chenna, Pathian city, Pathian bawk te tia koh bawka chu tuna kan zirlai atang chuan a origin hmun Van atangin a lo chhuk thla a, ek a origin a awmna origin atangin lo kal thla a ni a, chumi awmzia chu van khi Jerusalem ah hi a awmna ngai a awm reng lo tihna a lo kal thla a, lei tharah lo chhuk thla in chutah chuan keini Jerusalem a awm ringtu kohhran mo maw eh comment pakhat kha ka lo hmu bawk a za awm khawp mai. Bible hi pakhat chauh a kan chhiar chuan a thei loh. Kohhran hi mo a ni lo kan ti a, khawi Bible ah nge nih lohna ka hmu lo a, kei chuan ka hmu teuh mai a Bible ah. Ephesi ah te ka hmu anga, Korin ah te ka hmu anga. I chumi awmzia chu Kohhran kha mo pawh a nia, a sawina zawnah fapa pawh kan ni bawk a, taksa pawh kan ni bawk a, koh dan kha Bible in chi hrang hrang a nei a, kha kha pakhat zawn chauh kha kan sawi chuan a fuh thei lo. Chuvangin taksa i rawn tih pawh kha a dik. Bible in sawi, Fapa kan nih pawhin a dik Bible in sawi, Mo kan nih pawhin a dik Bible in sawi. Chu chu a ni ta, a mo kan ni lo tih kha chu i Bible nen an mil ta lo a nih chu. Kohhran kan ni i tih kha Bible nen a dik. Mahse kan thu kal phungah mo inneih turah koh taksa leh mopa an nei dawn tih chu a rem ta lo ta a, monu kan nihna zawn kha ka rawn la a ni maw? Chumi avangin mo nu chauh kan ni, kohhran taksa kha kan ni lo tihna kha kan sawi tumna a ni lo. Aw lehkha kha comment kha ih ka rawn chhan let a ni sela, inhnial bur bur te hi thu a fing lo maw? Inhnialna ah tumah hneh zawk awm lo tih te hi kei ka var pawh khawp a, chuvangin tumah hnial ka ngam lo chauh. In chak vek, in ih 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 in in min hneh vek mahse chumi avangin ka thurin leh Bible ka rin hi min hneh phah tihna a ni chuang lo. In duh duh in sawi thei a, mahse Bible ang khan kei chu ka kal zel dawn. Ok, chu chu ka ka chhan a ni rawh se awi, thinrim vang leh englo vang a ni lo nia, keimah kalphung ve hrim hrim a ni. Le, chu chu a lo ni ta a, Johana le zan chanchin tha Johana bung sawmpali chang khat reng chang thum, in thinlung chu tih mang an ni suh se, nangnin Pathian in ring si a, kei pawh mi ring ve rawh u. Ka pa inah, ka pa inah Pathian in ka khawi nge kha Jerusalem kan tih tawh Jerusalem thar ka pa inah, ka pa inah in ropui tam tak a awm a, in ropui a ni ta a ni. Mizo chuan in ropui tia sap ah chuan mansion a ti a ni. Chu chu Mizo chuan in ropui kha ni mai. In ropui tam tak a awm a. Engvang nge in ropui tam tak chu Pathian inah a awm theih? A chhan chu Pathian in kan tih kha nge kha city khawpui kha a ni. Aizawl khawpuia in ropui tam tak a awm kan tih chuan a thei a ni. Mahse, vawinia kan hriatthiam e, kan inah in ropui tam tak a awm ti ta ila a ngaihna kan hre dawn lo maw? A chhan chu Pathian in kan tih chu khawpui kha a ni, Jerusalem thar. Chutah chuan Johana bung 13 chang khatah chuan ka pa inah in ropui tam tak a awm a tihna chhan a kha Jerusalem tharah mention tam tak a awm a tihna a ni. Chutiang ni lo chuan in hnenah ka hrilh tawh tur che u ni. In tan hmun buatsaih turin ka kal dawn hi. Ka kal anga in tan hmun ka buatsaih chuan ka lo kir leh anga mah nangni hi ka hnenah ka lah ka lah ang che u ka awmna hmunah nge nangni pawh in awm ve thei nan tih kha kan zir tawh vek a ni kha kha. Chuvangin Juda inneih dan kha kan zir tawh a, Isua in helai mention hi chu Pathian in Jerusalem thara awm sa a ni. Mahse Isua'n in tan hmun siamin ka kal dawn a tih hi kei pawhin hemi hi mention hi a siam tur emaw kan tih a lo ni miah lo. Nangni pawh hrelo pawhin lo awm ve mai thei a keimah ang i nih chuan. Kei pawh tir chuan hemi hi a va siam bawk a tih a ni lo. Hei chu awm sa a ni Pathian inah van Jerusalem tharah hian. Isua nih in tan hmun siama ka kal ang a tih chu mo tan a kal dawn ta a. A pa inah ni sarih chhung an awmna tur kan sak ka sawi tawh kha maw kan hria em? Leh kum sang ral ram hemi pahnih hi a siam a. Tah hian engmaw chen awm anga chumi hnuah kum sang ral ramah he mansion kan tih hi chu Pa in awm sa Jerusalem thar a ni. Heng zawng zawng pawh hi a detail in zirtirna ka nei vek tawh aw, an duh chuan lo kal dawn nia. Vawinia chuan thupuan zirlai a nih vangin subject pakhat kha kan bi tuma kan zir ngawr ngawr thei lo ta a, a chhan chu chang te te kal a nih vangin. Umm. Umm. Chuvangin helaiah hianin Pathian in a tih kha kan hriatthiam maw? Ka pa inah a ti ta a. Ka pa inah in ropui tam tak a ti ta a. Chumi awmzia chu in, Pathian in kan ti ta vawiin a kan sawi subject kha. Ka kal anga in tan hmun ka buatsaih chuan ka lo kir leh anga tin nangni pawh eh i ka la ang che u nangni pawhin awm ve theih nan. Helaiah hianin Pathian in kan ti ta vawiin a kan zir kha Jerusalem. thar kha. Pathian in kan tih hi Greek tawng chuan in taka hi oikio an ti ta maw in a hi. Greek tawng chuan oikio tih a ni ta a, oikia sorry oikia e zawk maw oikia tih a ni ta a, chumi awmzia chu enge kan tih chuan ih i chenna kha a ni. I chenna home sap chuan home an ti ang chu maw house leh home khan ang chiah lo thei ta tawrh aw i in zawng zawng hi i chenna a ni lo thei in sawm i nei a i ta vek chu a ni mahse i chenna kha a ni vek lo thei chuvangin tuna oikia a tih tak Pathian in kan tih tak hi chu a chenna a ni chuvangin Pathian chenna chu khawi maw Jerusalem thar kan tih khawpui chutah chuan vawiin ringtute kan tih khan he kohhran hun chhunga mi Mo pawh kan nia, kawng leh lamah mo tia sawi Bible a nia, a tul dan zirin taksa, tis, Krista taksa min ti bawk a, a tul dan zirin eng nge tia mi ko leh kha fapa min leh tir bawk a, chi hrang hrang kha Bible khan koh dan min nei ta a, hemi hi chuan pakhat chauh kha i thlir theih loh a, a tul dana zirin a context zirin kan nihna tur zawn kha chu kan lak thiam mai kha ngai ta a ni. Chu chu tah hian min la chho kha heng ho zawng zawng chauh hi Kohhran hun chhunga mi zawng zawng chauh kha Jerusalem tharah kan cheng dawn. Ringtu zawng zawng thuthlung hlui mite kum heta kum sarih harsa kum sang mite kha hmun khatah kan awm khawm dul dawn lo. Kan zir vek tawh. Kum sang Lalrama ringtu zentel te kha Kum sarih harsa hetah rapture a nih atang chiah hian khawvelah Juda leh Jew leh Gentile chiah an awm dawn nia. Rapture a nih tawh chuan kohhran awm tawh lo. Khawvelah Juda mi leh Gentile chiah kan awm tawh. Juda mi chu second coming ah hian Piang thar vek dawn chhandam a ni vek anga Pathianin a koh chhan ang takin kum sang Lalramah hian rawngbawltu, preacher, an ni ang, puithiam an ni ang, Zentel te zingah chanchin than hril ang. Chu chu Pathianin a Juda ho a koh chhanna a ni. Chumi chu an nih theih loh vangin ni thei turin kum sarih harsatna mang hian a nuai a, a thil tum puithiam ni turin tah hianin kum sarih harsatna hi Juda ho Pathianin a a kohna chhan tak khawvela puithiam ni tura siamna tur hmanrua pum ang a ni. Juda ho tan a bik takin chumi rualin rapture tel lo zawng zawng pawh an tel bawk ang a. Chumi zawhah chiah chuan Juda ho chu pumin a hlawhtling dawn avangin hlawhtling ngei ngei tur khan i ta za za chiang sa ta a. Chutah chuan tlem teh chauh khan bang ang a, chumi hmang chuan thla pung ang a, khawvelah Zentel te zingah chanchin than hril ang a. Khalai piang thar ho Zentel ho kha van tharah an cheng ang a. Helaia Juda ho piang thar second helai piang thar reng reng kha lei hi chatuan in an luh ang a. Rapture a tel zawng zawng ringtu te reng reng kha van Jerusalem ah kan thar ang. Chuvangin Jerusalem kan tih kha helai hianin he mi kohhran chhunga rapture thleng Jerusalem a lut thei tur hi rin hmangin chhut dan atangin billion sawm vel turah ngaih a ni. Chu chu a awm ang a ngaih maw? Chu ai chuan a tling miah lo ang a mar chuan hemi Jerusalem thar tih awm ang kan chhut thei thei turin. A chhan chu tunain khawvel hi billion riat tha vel chauh kan la ni mihring population hi. Chuvangin i Isua a thih Pentecost atanga rapture thleng hi ringtu rapture a tel kan tih ang chu piangthar vankai zawng zawng hi billion sawmah han chhut ta ila tih kha a ni. Billion kha chu nuaih sing khat a ni. Tuna population chu nuaih billion riat tha vel chauh kan ni, billion kua kan la tling lo. Le chumi zat chu mi i rapture ah leh Jerusalem thar tel turah dah ta ila. Jerusalem thar chu nakinah kan zir ram bel sang khat zang bial a ni ta ang. Mi pakhatin i kar khat chauh tlem berah kan chang thei, insem thei, chumi tah pawh chuan hmun tam tak a la awl dawn. Le chu chu Jerusalem thar khawpui len lam a ni. Chutah chuan Mansion kha awm ta a, mansion hi chu ringtu i nih vang liau liau a i chan tur a ni. Mahse, lawmman erawh chu mansion nen hian inkungkaihna a nei lo. Mansion chu ringtu i nih vang ringawtin i dawng anga hmun acre khat vel tleh tiat vel leh lawmman i dawn dan zirin lei thar leh van tharah khan ro chan tur i nei dawn a ni. Umm. Awle, kha kha a ni ta. Chuvangin Pathian in kan tih kha engmaw? Pathian chenna tihna a ni. Pathian chenna chu khawi maw? Jerusalem thar. Khawi anga awm kha van thumna a awm a, tuna kan zirlai atang chuan a awmna a origin atangin leiah a lo chhuk thla. Lei tharah nge? Lei tharah a inphun nge? Lei thar chungah a innghat nge? Bible in kha kha chu inhnial thei tur an awm a. Engpawh nise, vanah chuan a awm reng lo tih kha a chiang ta a ni. Chumi Jerusalem thar kan tih chu khawpui a nia, Pathian in Pathian chenna a ni. Chutah chuan mention a awm a, chu chu Kohhran kan tih helaia hun chhunga ringtu zawng zawng te hemi mention pakhat theuh tlem berah pakhat theuh Ekar khat hmun tiat vel nen tih kha awm ang chhut maw? Bible ah chuan awm lo a, chhutna mai mai nia kha kha. Khawi Bible chang nge awm tih kha ka rawn ti leng e. Bible chang a awm lo, Mara chu mention tih chu Bible chang a awm maw? Ah, Jerusalem a zauh lam leh a ropui zia chhutna kan hriat theih theih tura chhutna cho a ni. Awle, chu chu a lo ni ta a, umm. Chuvangin thupuan bung 21 kan chhiar ta a. Thupuan bung 11 atanga, ah, thupuan bung 11 hian Jerusalem thar khawpui general information kha maw general a tlangpui thu min hrilh a ni khawpui chanchin maw khawpui chanchin tuna kan zir tur hi Pathian in Jerusalem chanchin chauh ania vawiina kan zir tur hi chuvangin ka lo sawi hmei pawhin khawpui chanchin a ni tih ka hriat tur eng chanchin maw chang sawm pakhatna hian Khawpui chanchin General Information a tlangpui hriat tur a sawi thu a, chang 12 atanga 14 hian eng nge a sawi kan tih chuan khawpui bang kulh kan tih ang chu kulh leh a gate leh a foundation a wall maw gate foundation aw tichuan 15 na atanga 17 na hian khawpui eng anga zau leh eng anga sang nge tih kha thupuan bung 21 chang 15 atanga 17 hian a sawi a. Tah hian measure kan ti mai ang aw, measurement spelling kha dik loh pawn kan hrethiam dawn a nia. Tichuan thlirtu ten zirtir chhawngtu tur ten hrilhfiah kan hriat awlsam theih nan ka tih vang a nia. Tichuan chang 14 atanga hnih khat thleng hi enge kan tih chuan ih khawpui Jerusalem khawpui ih a bik taka a lan dan maw special ah special feature kan ti nge. Hei hi chang 11 na chuan information a tlangpui thu 12 atanga 14 chuan a bang te, a gate te, a foundation te, 14 15 atanga 17 chuan eng ang tiat an nih nge nih chiah te, tichuan 14 atanga 21 chuan a hmel mang tlem a detail deuh chiang deuh hlekin a sawi. Aw kha kha kan zir tur te te ni rawh se. Umm. Le chang 11 na chhiar ang aw. Thupuan bung 21 chang 11 ka video kan en lawk ang. Umm. Thupuan bung 21 chang 11 Pathian ropuina nei chungin tin lung man tam ber lama an pui chu amah enna a nih kha. Kha Jerusalem Temple ka tih Jerusalem Temple ni lo Jerusalem khawpui a kha lung man tam ber nena ang mai khan a eng phut mai ni chu. Jasper lung an pui chiah crystal anga fim a ni ta a. Engtin nge tih kha Jasper lung an ang ang a nia ih engtin nge tih kha crystal angin a fim engkim mai kha lang tlang vek a nih chu inthupna a awm tawh lo. Vawiin ah chuan inthup tit tet a ngai lo mi kan sawi tawh kha. Pathian ber kha kan zing a awm tawh a inmindai danna zawng zawng kha Laih lan a nih tawh, paih kian a nih tawh avangin hetah chuan mihring sual nei tawh lo, sual mi mizia awm tawh lo, Pathian kha kan nih ang angin kan zingah khan a fulin a inlan thei tawh a nih chu. Chumi chu sawina atana he khawpuia kha chang 11 na chuan Jasper lung anga a ni a, crystal anga fim kalh mai a ni. Langtlang vek tihna maw? Langtlan nung kan tih chu inthup leh intih dim diam awm tawh lo kha a ni. Chu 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 khawpui pianphung chu a ni. A crystal anga eng a ni ta a. Engvang nge crystal anga eng fim a nih kan tih chuan Pathian ropuina kha he khawpui kha a eng phut mai ni ta crystal ang khan eng phut mai kha ni ta a chu chu enge kan tih chuan Pathian ropuina kha he khawpui khan automatic in kan tih ang chu natural tak khan Pathian ropuina kha kha khawpui enna khan a ti lang a ni tih. a sawi tumna a ni pakhatna. A pahnihna chuan Jerusalem chu eng nge ni kan tih kha Pathian in a ni ta a, Jerusalem chu Pathian in a ni ta a, chuan chu taka chu mithiam ten engtin nge an tih kan tih chuan Pathian khawpui tih kha a ni bawk a ni. Pathian in a nia, Pathian khawpui tih a ni bawk. Jerusalem thar kha. Umm. Chang 12na. Chang 12na thupuan bung 21. Tin, kulh bang ropui tak leh sang tak a nei a. Tin, kawngkhar 12 a nei a. Kawngkhar zang nge nei kha? Kawngkhar 12 a nei. Kulh bang nakin a rawn kal ang. Kawngkhar 12 a nei. Tichuan, Tin, kawngkhar te ah chuan vantirhkoh 12 leh chutah chuan hming te ziah a awm bawk a, chung hming te chu Israel fanau hnam sawm leh hnam hnih hming te chu an ni a ni ta a ni. Khawpui kha awm ta a, khawpui hi ti hian kan dah ang aw, ih ti hian khawpui awm ta, hei khan bang a nei ta a nih chu. Bang a nei a, a wall kha a nei ta a. Tichuan bang a nei a, chutah chuan eng nge tih kha kawngkhar 12 awm ta a, kawngkhar kha tah hian bang a nei a, tichuan hemi a bang bang ni lovin hetah khanin kawngkhar kha 12 awm dawn a ni. Maw? Sorry. Ka lo ti tam lutuk. Gate thum theuh aniang chu. Kawngkhar pathum theuh kal tinah khan a awm dawn ta a ni. 12 a ni ta chiah dawn ta a. Chutah chuan tute nge awm kha vantirhkoh 12 a ni ta a. Helaiah hian vantirhkoh 12 kha kawngkhar 12 awm a, vantirhkoh 12 khan awm dawn a ni. Chumi awmzia chu nge kha vantirhkoh te kha min vengtu tur tihna a ni lo. Vantirhkoh te kha khual lo chhawntu tur, mikhual te lo, mikhual kan tih chu helai chhunga lo lut te, lo lawmtu tur, lo chiau autu tur tihna kha a ni. A chhan chu helaiah hian engmah hlauhawm tur, kulh a awm te hi engvang nge kulh hi awm? Maw kulh kha awm ta a, rawh aw chang 17 na ka rawn chhiar ang e. Rawh ei chang 17 lawng tunah khan tah hian engmaw hei Jerusalem thar a ni ta a, kawngkha gate 12 awm ta a, gate khat zelah khan vantirhkoh 12 awm ta a, mikhual kha mi chhung rawn lut te lo lawmtu, lo chiau autu tur, lo welcome tu tur kha ni ta a. Chu mai te loin chu kawngkharah chuan, chu kawngkharah chuan heng kawngkhar 12 ah khan tute hming nge ziah tur tih kha Israel fanaute hnam 12 te hming. Vawiin hian he kawngkhar hmingah hian hnam 12 hming kha awm dawn a ni. Vawiin hian Pathian hian Israel hi chatuan in a theihnghilh dawn lo. Nang leh kei kan awmna tur pawh Jerusalem tharah hian gate 12 awm a, an hming kha a lah vek a ni. Chumi awmzia chu engvang nge vawiin hian Kristian tam tak te hian Israel hi kan hmuh theih lo em em. Engvang nge kan lo kan lo chhuh kan lo chhuh ringawt hi aw ka ti. Nang leh kei hian kan chhuh thiang lo. Chumi vangin anni hi kan ngaisang tihna lo, ngaihsan leh ngaihsan loh leh chung leh sang lam kha a ni lo. Pathian thinlung kan en chuan Israel hi Pathianin a Isua hringtirtu leh chhandamna lo kalna tura a hmanrua a ni a. Chumi kan hman anmahni avanga he dinhmun chang thei kan nih tih hriattirna atanah hian min remind tu tanah Vawiinah hian an hming kha ziah theuh a ni. Chuti a nih lai vawinia nang leh khaina kan lo ngai pawimawh lo te kha chu a ngaihna awm lo. Satan hian min bum nasa lutuk. Chibei bu kan ngai lo, Pathian ang hrem a ngaih ngai chuang lo, kan sawi duh pawh nia chu. Ngaihsan viau pawh an ngai chuang lo, ngaihnep pawh an ngai chuang lo. Mahse, Pathian ina a ngaih pawimawh zia kha va hriat thiam phui kha a ni. Chumi laia keinin a lo ngaih pawimawh miah lo ang chi te kha a chi loh lutuk. Tih kha ka sawi duh pawh a ni. Kan hrethiam in kan ring. Chu chu a lo ni ta a. Umm. Kan hrethiam ber aw kan zir lai kha chang 12 na kha. Kulh bang a nei. Kulh bang a nei a, tichuan kawngkhar 12 a nei a. Temp khawpui khan. Tichuan eng nge nei bawk kha Tichuan kawng kawngkhar 12 a ni a, tin kawngkhar te ah chuan vantirhkoh 12 te hming te ziah an ni bawk a. Chung hmingah te chuan vantirhkoh 12 Leh chutah chuan hmingte ziah an awm bawk a, chung hmingte chu Israel fanaute hming a ni. Ka sawi fiah vek tawh tunah khan. Awle, chu chu a ni ta a, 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 a saia kha engtia ang chiahin nge tih kha chang 70 in a rawn sawi fiah ta a, ka rawn chhiar ang e, thupuan bung 21 chang 70. Chuta kulh bang chu ani chuan a han te ta a, cubit 144 mihring tehna ang zelin chu chu vantirhkoh tehna a ni, a ni ta a. Cubit engzah nge tih kha cubit 144 a ni ta a. He kulh kha, he kulh hi an teh a, a chhah lamah kha tiang aw, kulh chhah lamah kha cubit 144 chu i thenkhat lehlingah chuan hemi cu hemi a kulh bang a chhah lamah kha feet 260 tih a ni. Chiah chiah a ni lo pawn velah khan dah ang aw. Mahse NIV ah te chuan ti chiah hian a dah ta a, feet 260 vel a ni. Kulh chhah lamah kha tichuan kulh a san lamah kha engzah nge tih chuan yat 72 a ti ta a, yat maw hlam a ni dawn ang chu, yat kan ti mai hi maw yat kan tih hi hlam chu ni lo deuh hlek ang a, yat 72 a ni. Hei hi a khawpui ni lovin a kulh bang aw, a kulh bang a nia, kulh bang a chhah lam field tiat vel ang chu, football pelna khil tiat vel a chhah a san lam yat 72. Engvang nge heng tiang kulh te hi an dah na chhan? He kulh hi mah tun hma chuan hmelma ten an rawn beih na tura humhimna a ni a. Mahse hemi hun a kan thupui zirah hian Setana pawh awm tawh lo a, engmah hlauh tur awm tawh lo. Chumi chung si chuan engvang nge hei hi dah? Pathian nen chuan hum a thlamuan thlak zia, Pathian awmpuina ah chuan humhim awm zia, a sep zia, a thlamuan zia sawina atanah khan heng hi kulh rinawm tak tak a sawina chhan kha a ni. Umm kan hrethiam in kan ring. Chu chu a lo ni ta a. Chuan draw a ni ta a. Tichuan a khawpui he a khawpui tu tu a city hi engzat nge a nih kan tih chuan mel sangkhat leh zanga bial tih te a ni ta a. Chhut dan tam tak an awm ta a mahse tu chu Old King James 1611 kha ka rawn nghah chhan a nia, ka rawn rin chhan ber ta a. Chutah chuan chutah chuan ka rawn chhiar ange eh chang sawmparukna mel sangkhat leh zanga bial a ni ta a khawpui hi maw tun kha chu a khawpui hi tuna mi hi a kul a ni ta a tuna mi chu a khawpui a ni ta a mel sangkhat zanga bial. Chang sawmparukna thupuan bung 21 khawpui chu killi bial innghat a ni. Killi a nih chuan tuna ka sawi ang deuh hi a ni maw a mum lo tih kha chiang ta a ni chu. Killi ni chuan a dung leh vang a sei leh dung leh vang kha inzat chiah kha a ang ta a ni. Biala innghat maw khawpui chu killi biala innghat a ni a, tin a dung lam chu a vang lam len ang chiah a ni, an ang chiah. A dung a vang lam kha mel sangkhat zanga a nih chuan hei hi hei pawh sangkhat zanga tikhan sangkhat zanga bial tihna ang a nih chu. Tichuan ang chiah a nia a chu khawpui chu luang tiang nen a han teh ta a. Ani chuan vantirhkoh khan sorry ani chuan khawpui chu luang tiang nen a han teh ta a, farlawng sang hlira 12 a ni ta a. Fing singkhat leh sanghnih a ni ta a, chumi atangin a dung lam leh a vang lam leh a san lam chu a intluk a ni. Awmzia chu he khawpui hi intluk vek a ni ta a, mel sangkhat zanga bial vel tura ngaih a ni. Umm, khawpui a nih kha maw killi nei kan tih ang chu. Ka kha a ni ta a, le nachina kan sawi tawh ang khan he khawpui kha feet 260 yat 70 leh sang a ni ta a, hei hian awmzia pahnih a nei thei a kan tih ang chu. Ahh pakhatna ah chuan he kulhpui hi ngai miah lo a ni a, he kulh kawng kulh bing hi hmelma awm lo vangin mahse hei hian entir nei ta a, Pathian awmpuina ah chuan a humhim awmzia a thlamuan thlak zia a entir chu mi hriattirna a nia, a dang leh chuan enge kan ti chuan he kulh bang hian Pathian ropui nia a entir bawk a ni. Khami chi hnih kha bang hian hemi kulh bang hian entir awm. Tichuan tichuan hemi a kulhpui hi Hemi a kulhpui bang kan tih ang chu maw? A khawpui ni loin a kulhpui banga hi jasper nena siam a ni ta, jasper pakhat chauh nena siam a ni ta a, eng ang chang sawm ahh chu chu chang sawm pariat ah khan a sawi ta a, ka rawn chhiar ange. Tun chumi atanga kulh bang sakna chu jaspi lung atangin a nih kha. Khawpui chu rangkachak thianghlim a ni a. Hemi khawpui kha nge ni kha rangkachak thianghlim mel sang kha zanga bial vel a ngaih ah kha rangkachak thianghlim vek a ni. Kawng te a nei maw? Rangkachak thianghlim a nia, darthlalang fim lamah an pui a ni. Darthlalang fim ang mai khan rangkachak khan fim kulh mai khan a ni a. Tichuan, chu chu enge kan tih chuan Pathian ropuina maw reflect tirtu tana rangkachak khawpui a kha siam a ni. Ahh. Chang sawm pathumna thupuan bung 21 chhak lamah kawngkhar pathum te chhak lamah kawngkhar pathum hmar lamah kawngkhar pathum chhim lamah kawngkhar pathum thlang lamah kawngkhar pathum a vaiin zang e kha kawngkhar 12 a ni ta a. Chu chu thenkhat chu a chhan chu engvang maw kan tih chuan khawvel chu chhik leh hmar chhak leh thlang atangin kan lo kal khawm dawn ta a nia. Keini Asia rama awm te chu maw mithiam Bible ah chuan awm chuang lo aw chhut dan a nia a dik lo i dawt i sawi tih pawn ka amen tho a chhan chu Bible ah awm chuang lo. Chumang chuanin i dawt i sawi i mi rawn titu pawh kha dawt i sawi ka tih chuan eng nge niang Bible ah a ni lo tih kha awm chuang lo a mahse tun chu thil pawimawh tak kha a ni lo va. Mithiam ten engvang nge gate pakhat chauh awm lo a pathum a awm tih an chhutna atang chuan Asia a ram atang rawn kal chu tah chhak lam atanga maw chhak lam hi Asia lam lam rawn kut lo luhna atan ta aw khatiang chi hmar lam te chhim lam te thlang lam a nih chuan thlang lamah chuan aw America te Canada te khen lam kha rawn luhna ang turah khan ngaih a ni. Bible ah chuan awm chuang lo, mahse ih a sual em em na tur pawh kha a awmin ka hre em lo. Mahse a ni chiah tih erawh chu kan sawi thei chuang lo vang a, a ni lo tih pawh sawi thei bawk chuang lo ta maw. Awle chang 14 na thupuan bung 21 chang 14 tin chu khawpui kulh bang chuan lungphum 12 te a nei a. Hemi khawpui kha inzah maw ni kha lungphum 12 Eng ka rawn ti aw, 12, 12 ni leh ni lo chu ka hre lo ang a, mahse chu 12 ah khan chhiar phawt ang. 12 foundation a nei a nih chu. Chuvang te chuan khawpui kha nia, khawpui khan foundation a nei. Chuvang te chuan foundation a nei vang hian lei tharah hian rawn inphun tur a ngaih a ni. Jerusalem thar hi Pathian chenna hi lei thar chungah America ram zat ve vel ang tur a ngaih a ni. Mel sangkhat zanga bial khawpui thara kha a chung lam pawh mel sangkhat zanga bial sangkhat pawh kha a ni ta a. Mihring kan han leng hnem tur zia mai chu ngaihtuah rawh. Kha kha video a hran pahin ka siam a, a chhut dan te in duh chuan in lo thlir dawn nia. Tin, chu khawpui kulh bang chuan lungphum 12 a nei a, tin anmahni ah chuan beram no tirhkoh 12 te hming an nei ta a. Hemi gate kawngkhar ah khan Israel hnam hming Israel maw Israel hnam hming kha gate ah kha a ni ta a, he foundation ah chuan apostle te kha a ni ta. Chuvang te chuan he Jerusalem kan zir mek Pathian in kan tih hi Israel thuthlung hluai Israel hnam 12 leh thuthlung thara Israel tho a hnam zawngah chuan mahse tirhkoh te inthui khawm kan ti dawn nge belh khawm atanga hei hi rem a ni. Pathian hian a theihnghilh lo, chatuanin a ngai pawimawh dawn. Chumi chu vawiin keinin a lo kan lo suam a, an dinhmuna kan lo la ringawt a hi kan va rapthlak ve tih te pawhin a sawi thei ang chu maw. Pathianin chatuana kan theihnghilh lo tana kawngkharah hian hnam 12 a dang a nakinah ih hemi kawngkhar hian chumi entir tih kha ka rawn kal dawn nia. Foundation 12 a dah a, Apostol te a ni. Vawiin Apostol te zirtirna 12 chunga innghat rin kohhran ringtute kha kohhran tiin min ko a, chung ho chu Jerusalem ah hian kan cheng dawn a ni. Chung ho chu engvanga Israel, Israel hian Messia min hrinsak a, Israel kan tih hian nge aw, Juda hnam hian Messia min hrinsak a, mi Israel hnam hian, Juda hnam hian Bible min ziah sak a, chumi hmang chuan Apostol te zirtirna hi nang leh keiin kan lo dawng a, chumi avang chuan vawiin hunah chuan Kohhran kan nih nasa a ni. Chuvang Kohhran chenna tur Jerusalem thar kan tih hi Israel hnam 12 te leh. Apostle hnam 12 te a innghat tlat a ni. Thuthlung hlui leh thuthlung thar tih te pawhin thenkhat chuan an sawi a ni. Chuvangin kha a foundation a kha he foundation hi eng anga sak nge kan tih chuan chang sawmpakuana leh 20 khan engtiang anga sak nge foundation a kha maw a foundation a ban ni turah a dang aw eh a foundation kha ni avangin 12 ni sia foundation in kan sak chuan ban awm chuan vai khan kan phum a ni ta a 12 a nih tak sia chuan ban 12 tur a ang ta a nih chu maw a ang thu ka sawi a nia le chu chu a lo ni ta a eh chhiar chen ang ah chang 15 chu tin chu khawpui kulh bang lung lungphum te chu lung man tam zia zawng zawng te nen chei a ni lung man tam chi hlir a chei a ni lu tak a ni tihna a ni ber mai. Lungphum hmasa ber chu Jaspi lung a ni ta a, a ti a ni. Jaspi lung. Hemi Jaspi lung hi i Bible a awm chuang lo maw? Mahse Clarence Larking-a chhut dan chuan hemi Jaspi ni hi Reuben-a hnam entirna a ni ti. A hmun te nen sawi vek na mahse a sawi loh nan kan kan duh tawk ang aw. Foundations lung Jaspin hian Clarence Larking-a sawi dan chuan Reuben-a sawina a ni a ti. Tichuan, a pahnihnaah chuan Safir lung a ni ta a, Safir lung chu Simeon-a sawina a ni a ti. A pathumnaah chuan Kalkidon lung, Kalkodoni, Kalkidoni lung a ni ta a, chu chu Levi-a sawina a ni a ti. Tichuan, a palina chu Emerald lung a nia, Juda sawina a ni. Juda hi hemi lung hi South American-ah te Mexico-ah te awm te a ni. Tichuan a pangana chu Sardonic lung a nia, chu chu Dan, Dan a sawina a ni. A parukna chu Sardius lung a nia, Naphtali a sawina a ni. A pasarihna chu Krosoli lung a nia, Gad a sawina a ni. A pariatna chu Berli lung a nia, Aser a sawina a ni. A pa kuana chu Top, Topaz lung a nia, Eskar a sawina a ni. A sawmna chu Krusopra lung a nia, Zebulun a sawina a ni. A 11na chu a 11na chu Jasin lung a nia, chu chu Josefa sawina a ni. A 12na chu Amethyst lung a ni ta a, Benjamin a sawina a ni tiin Clarence Larking-a chuan a sawi a. Chu chu ama sawi dan kha ka rawn sawi chhawng ni sela. Eng pawh ni se chiang erawh chu tah hian he foundation 12 te hian eh Enge sawi kan tih chuan tuna lung kha hnam 12 a sawina a ni a rawng khan maw a ti. A hming erawh chu tute hming nge ni kan tih kha Apostle 12 te hming. Mahse a lung rah a lung khan a en a tir erawh chu Israel hnam 12. Umm. Le chang 15 na thupuan. Bung 21 chang 15 na tin a ni keimah mi betu chuan khawpui leh chuta kawngkhar te leh chuta kulh bang chu teh turin rangkachak luang tiang a nei ta a a ni ta a ni. Chulai chuan kan hmuh chu kha he Jerusalem khawpui kha enge kha Thuthlung hlui leh thuthlung thar Israel hnam 12 thuthlung hlui tirhkoh te 12 thuthlung thar khamia kulh beh kha a ni ta a. Chuvang te chuan chumi awmzia chu nge kha Kohhran kan tih chu Krista mo Krista taksa ringtu Pathian fapa te Bible in a sawi chi hrang hrang a sawi Kohhran kan sawi bik taka hi eng chungah nge innghat a nih kan tih chuan thuthlung hlui zawl nei te chungah leh thuthlung thar Apostle te 12 zirtirna chungah innghat a ni ta. Chu chu Efesi bung hnih chang 20 khan a sawi ta a ni. Efesi bung hnih chang 20 ah chuan tin tirhkoh te leh zawl nei te tirhkoh te leh zawl nei te Israel thuthlung hluia zawl nei te lungphum chunga sak in ni a, Isua Krista ngei chu a kila lung pawimawh ber niin a ni ta a ni. Chuvangin Kohhran kan tih chu thuthlung hluia zawl nei te leh Apostle te chunga innghat kha Kohhran a ni ta a. Chung ho chu Jerusalem ah kan cheng dawn, gate 12 awm a, Israel hnam 12 nih a zia aniang, lungphum 12 awm a, chu chu Apostle te hming ziah aniang a. Rangkachak veka thuam a nia, chung rangkachak chuan Israel hnam 12 te kha Clarence Larking-a chuan a kawk e tiin a sawi. Umm. Tichuan chang 16na Efesi, sorry, Thupuan bung 60, Thupuan bung 21 chang 60. Khawpui chu Kilibial ah hi pawi ka chhiar tawh tawh aw. Khawpui chu Kilibiala innghat a ni a, tin a dung lam chu a vang lam teh ang chiah a ni a, tin ani chuan khawpui chu luangtiang nen a han teh ta a, farlawng sang hlir a 12 a ni. Chumi atangin a duh a dung lam leh a vang lam leh a san lam chu a intluk vek a ni. Tin, chuta kulh bang chu ani chuan a han teh ta a, cubit 140 leh aw kha pawh kan chhiar tawh e, chang 18 na aw tun chu chang 18 na. Tin, chumi atanga kulh bang sakna chu jaspin lung a ni. Kulh bang kha enge kan tih kha he kulh bang an sakna kha jaspin lung a ni maw? Chinah khan ka sawi tawh kha. Jaspin lung a nia, lung pakhat atang chauh khan ahh Jaspin lung atangin a nih kha. Khawpui chu rangkachak thianghlim a nia, darthlalang a fim a ni. Hei pawh kan chhiar tawh tho, chang 19 a. Ah tunah khan chang 19 na pawh kan chhiar tawh, ah 20 na pawh kan chhiar tawh, 21 na aw. Chang 21 na, thupuan bung 21. Tin, kawngkhar 12 te chu Tuikep lung 12 te an ni a. Aw, kawngkhar kha 12 awm a, tuikep lung 12 te an ni a. An ni hunlai khan tuikep lung kha a hlu ber a ni tih a ni. Vawiini ang kha a ni lo. Te Johanana a lehkha ziah hun laiin tuikep lung kha hlu ber a ni. Chumi an hunlai hlu ber kha tehkhinin he kawngkhar 12 kha a tehkhin ta a ni. Kawngkhar tam tak tin chu tuikep lung pakhat atangin a ni a. Tuikhep lung pakhat atang khan awmzia chu tuikep lung kha hian awm vak ta se, khami atang khan kawngkhar tan tin kha siam a tihna a ni chu. Tuikep lung pakhat atangin kawngkhar tin kha siam a ni. Ahh pakhat atangin tin chu khawpui kawt lai chu rangkachak thianghlim a ni a, darthlalang hmuh tlang thei ang mai chu a ni. Chuvangin khawpui a nia kawt lai te a nei. Chuan kawt lai te khan len tur a nih chu. Khu deuh ruai ruai anga ngai tawh lo tur. Chuvangin nang leh kei kan lenna tur Pathian chenna in kan tih hi, nang leh kei van lam kan in kan tih hi khawpui a nia. Tah hianin rangkachak siam a ni ta a. He khawpui Melsang Khazanga bial vel a ngaih hi. Kawngkhar 12 a nei a, foundation 12 a nei bawk. Kulh bang a nei a, kulh bang hi Jaspin a a ni. Tichuan, he khawpui hian kawng a nei a, chu kawng zawng zawng pawh chu rangkachak vek a ni. Chuvangin kan thianpa'n a nupui a thlamuan thin kha. Lungngai chu thian ni tunah hian rangkachak ka lei thei lo che a, nakinah chuan van kan thlen hunah kalkawng ami rangkachak ka phawk anga ka awrh tir ang che tih ang deuh kha a ni. Kan sawi duh pawh chu kawng a nei a, kawng kha rangkachak a ni. Le chang 22 tin chuta chuta chhungah chuan Jerusalem thar chhungah chuan eng biakinn mah ka hmu ta lo va. Enge biakinn a tih kha? Biakinn kan tih chu bawk te kan tih kha a ni, temple kan tih kha a ni. A chhan chu temple chu nge tih kha Pathian chenna engvang nge Pathian chenna kan tih chu Jerusalem thar kha a ni bawk. Chu chenna chu van a awm tawh lo engvang maw khami kha lo kal thla tawh hek. Pathian chenna kan tih kha Pathian biakinn, Pathian bawk te Jerusalem thar Khawpui khan zawng zawng kha Pathian chenna vek a ni. Chuvangin Johana khan en khan vanah khan vanah khan a hmu tawh lo engvang maw Jerusalem thar kha van atangin a lo kal thlak tlat avangin. Umm. Chu mi atanga Lalpa Pathian engkim ti thei leh beram no chu biakinn an ni avangin a lawm i amah Pathiana kha biakinn a ni bawk a nih chu. An chenna kha biakinn A awmna chu biakinn, amah pawh biakinn a nih chu. Chuvang tak chuan chu chu kan zingah daidantu pakhat mah awm tawh lovin mutlang, eitlang, engkim mai crystal lung ang leh maw fim tak maiin inkal pawh tlang tak maiin tah hian kan awm tawh dawn a ni. Chang 23 tichuan kan duh tawk ang. Tin, chuta chhungah ti eng turin khawpui chuan ni atangin mamawh a nei ta lo va. Mamawh a nei tawh lo, helaiah hian ni kan mamawh tawh lo. Thla atang pawhin a nei hek lo. Thla atang pawn thla eng kan mamawh tawh lo. Pathian ropuina chuan chu chu a tih eng tak meuh leh beram lo chu chu ta khawn var a nih avangin. Chuvangin vawinia kan zir ta tah chuan tuna kan zir mek Jerusalem tharah chuan ni eng kan mamawh tawh lo a, thla eng kan mamawh tawh lo a. Pathian eng leh beram no Isua Krista eng tah hian Kan neih tawh vangin chu chu chatuana nang leh kei kan awmna tur hmun chu a ni. Awle, vawinia hian Pathian in tih leh van lam kan in kan zir a, kan zir tak zawng zawng kha vawinia kan hriat chian a, helai hmunah hian mi tam tak cheng thei tura Calvary Cross a thawh sak ni si, mahse hre lo tam tak an awm. Chumi hre thei Helai cheng thei turin Pathian mi zawng zawng min duh. Mahse mi zawng zawng kha automatic in kan cheng nghal dawn tihna a ni lo. Chuvangin chumi chu mi zawng zawng cheng turin Gospel kan hrilh a ngai a, Isua hi i sualte avangin a thi sin. Chuvangin nangin pek tur i nei tawh lo, chu pet saktu che Sual ban chu thihna a ni tih tihsaktu che hi ring tawp rawh tia Gospel dik tak kan hrilh hun apiangah tu pawhin chu chu rin chuan Krista mo, Krista taksa, Pathian Fapa a lo ni nghal a, chu chuan nakina chan tur chu he Jerusalem thar hi a ni. Chuvangin mi tam tak he Jerusalem tharah cheng turin nang leh kei hian Pathianin a buatsaih ram hi mi an chen thei turin mawhphurhna kan nei. Ring lo mite ringtu a siam hi a ni. Engtinge nang leh keiin ring lo tu ringtu a kan siam? Isua Krista Kalvari Isua hi ring tur ni lovin Isua Krista'n Kalvari Cross-ah enge an tana thawh sak tih thawn khat turin bung 15 chang thum chang li Kan sualte avang Isua thi a, phumin a awm a, ni thum ni a tho leh ta tih mi in a rin hunah chiah a ni chu he Jerusalem thar Pathian in nang leh kei kan van lam inah hian cheng turin a qualify, rinna chauhin a qualify ni tih i mawhphurna leh ka mawhphurna a ni. Chu mawhphurna chu hlen turin vawiin kan theihna zawnah theuh i area ah khan kan insawm tak meuh a ni. Ngaithlatu zawng zawng te Lalpa thar malsawm theuh chu rawh se, ka lawm e.